Awle, thlirtu leh ngaithlatute, vawiin hi December ni sarih kum sanghnih 24 inrinni a ni a, tunah hian Lunglei Theiriat Local Council member Puti Lalnunkima kan bia dawn a, hei vanduai thlak tak maiin Local Council Chairman chu an hnathawhna lamah tiang hian vanduaina chunga thleng thut mai a, nunna a chan e tih kha media lama kan hmuh dan a ni a, chu chu Pu Nunat te nen hian an kal ho tih te kan thu dawn a ni leh zel a, enge vanduaina an chunga lo thlen dan hi hriatchian kan han beisei a ni. Awle ka pu, inkawmna hun tha min lo siam a, ka lawm hle mai, chibai le. Aw, chibai le, kei pawh ka lawm e. Umm, awle. Aw kha ka pu kan sawi tak ang khanin i khawtlang tana in rawngbawlpui Local Council Chairman kha vawiin lamah a chungah thihna rapthlak tak mai lo thleng thut mai tih kan han hria a, Khawngaihin khami vanduaina lo thlen dan kha tlema bul thum deuh teng sawi a mawi tawk a inngaih deuh te min han hriat tir mai thei em? E, awle. Nia, e, an chhungkua hi member paruk. Aw. Panga nih chuan nia. Aw, aw. Chuan i fapa pahnih leh fanu pakhat an nei a. Aw. Anni nupa hi an ni mai a. Nula tlangval vek tawh an fate hi. Aw. I tin tuna VC nih lai khan i a tirah khan kei hi VCP ka nia term chanve a. Aw. He inthlak ah kan ti a. Tichuan term chanve ah khan ani hian charsan la ti hian kan kal chho a ni a. Tichuan vawiinni thil thlen danah hianin I local council kan han ni ve ta a, a hma khanin VC kan nih lai khan NREC kan thawk thin a. Chumi kan NREC thawh tawh chu nei tawh lo mah ila local council kan nih chinah hian audit kha kan la hma bak tlat mai a. Tichuan auditors te an lo kal a, zing atangin kan han bei a, kan secretary te inah paper work zawng zawng an han tia, an ti zo ta a. Tichuan hlim takin hun kan hmang a, tukthuan te kan ei ho a. Tichuan tukthuan kan ei kham chu kan hnathawhna te en a ngaih avangin kan kal ta a. Kan auditor te hi hmeichhe pathum leh mipa pakhat an lo kal a. Chuan vawiin ni ah hian keini hi lo number pawh te nih avangin kan inthen darh a. Tichuan kei nen kan kan local council chairman leh auditors pali te nen chuan kan kal ta a. Tichuan hmun hla pawh a ni lem lo va. Kan terrace laih te kha kan han en a. Tichuan an pawt a, hma a hruai a, a pawt phei a tikhan hlim takin kan in kan ti ti bawrh bawrh hlawm a, kan han pawt zo a, tichuan kan awmna atanga eh vantlang kawng pangngai a kha huan atanga vantlang kawng a kha fit sawm nga vel a niang a chho ulh tak pawh a ni lem lo a, tah chuan kan inzui chho ta a hmaah hian kan auditor hmeichhe pahnih an kal a. A hnung chiah kei ka kal a, pahnih dang ka hnungah an kal a. Tichuan kawng kan han chhuak tur kha step ang deuh hian an lai ve a, tah chuan kan chhuak tur chiah kha aw a ti a. Zawi muang hian hei rah pelh satliah a han tawlh thu hi ang amah pawn aw a ti a. Tikhan a chem hi a inhawlh kalh a, kei chuan tlu satliah che sual palh Satliah ka ngai a, thing tluna pawh a ni lo a chu. Thing thi tha deuh rawp ringawt a ni maw? Aw, a thing thi a. Aw. Tikhanin a dar pahniha hian ka kutin han kaihthawh tum khan kan han tia tanpui tum khan. Tichuan a chem kha a thlah a, sir zawng khan a zawi vek ta sia. Aw ngawi rawh u, hei kan hotupa hi a awm dan a dik tlat lo mai ka tia. Thiante chuan min pui ta vat a, a kut a delh te kha kan dah rem a. Tichuan kan thiam ang tawkin hei media lamah te stroke enkawl dan te ti mai ang, kut hmawr vih te tha em tia. Tikhan serhling ka la a, kan vit a. Tichuan a awmah kan nem bawk a, tikhan a thenin an lo vih chhunzawm a, amah kan phelh thawl a. Tiang ang khan kan han ti a. Amaherawh chu tikhanin a nih tur ang khanin a kal fel chu a ni nghal mai a, rang khawp mai a. Ih a hrilhhai thlak ang reng khawp mai vawiin kan thil tawn chu maw? Tichuan yma lam leh an chhungte kan han hrilh a, tichuan an lo kal a, kan han buaipui hlawm a. Tih chu chu kan vawiin kan thil tawn dan chu ni deuh ber mai a. Aw, a nih chu. Aw, tah khan ka pu tlem a zawng kan zawh belh cheng a, kha nangni tan tak pawh hrilh hai thlak piah lamah khanin a tuartu chhungkaw tan khan a na dawn hle mai hian kan hria, lainat awm hle mai a. Khatia an ṭhingṭhi a dar a i va vawn an zawi deuh hnawk khan a zo titih chu ni nghal deuh mai tihna a ni maw? Ni deuh der mai. Chuan chu a awmah te kan han nem a, vawi thum vel kha chu an rawn thaw deuh hak ang hian a awm a, amaherawh chu eng kha ang chhunzawm ta lo a maw? Tichuan a mar a mar kha an han khawih a, kan hmu miah lo an tia, a banah khan hetah a beng bulah hian kan khawih ve leh a, ka hmu ta bik lo a, tih chu A kal kha chu a lo kal fel der kha chu a ni ringawt mai. Umm umm. Chumi khami chu han tia han sawi hman pawh kha engmah nei lo a ni maw? A nei lo chu kan chho ah pawh kan ti ti bawrh bawrh vek. Ih kawng chho ulh a ni lo a, tin kan awmna atanga chumi vantlang kawng chu hnai teh kha a ni bawk a. Ih kan ti ti bawrh bawrh a, khati khan aw a ti ringawt a kha. Zawi te a ke an chhing thi a kha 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 a ni nghal ringawt mai. Khami an tluk hma deuh pawh khan a buai deuh aniang a tih han rin zawn tur ei pawh kha an awm miah lo mai ania a van rang em aw. Aw chu tin i hei eng emaw na han tuar hmel leh eng emaw ang thaw han hei thaw lak sak tur awm hmel pawh kha a pu lo reng reng. Amah khan maw hmel hmuh pawh a nuam lutuk. Keini pawhin kha kha kan thlen kan ring lo a, tisual eng emaw ah lo eng lo pawh kha ni se, tha taka harh leh mai nghal turah khan ih kan ngai. Aw aw. Ih tah khanin nia sawi a mawi a ni nge maw kan hre lo a, khatia thawk pekin tum khan a dul vel kha a sak vek em? Sak vek hran lo. E a ni bawk si em umm. Aw. A mak a rang hle mai a, ka lainat hle mai. Ni e. Enge ni dang leh hun dangah hian hemi stroke lampang hi a nei hrim hrim tihna a mi? Engmah a neih thu hi kan hre lo a, tin keimahni thawhhungna hrim hrimah hi chuan ah enge ni Pathian khawngaihna zarah hei dam loh hritlan khawsik zeuh te hi chu tute pawn kan nei a, neih chang chu a awm ve a. A bakah hi chuan natna benvawn leh eng emaw ang zawnga a neih awm a hi engmah hi sawi ngai lo a, BP sang tak ngel pawh hi ih a neih awm hi kan hre lo a. Chutiang anga pa hrisel leh san tha a nia. Ih vawiinah pawh khan han buai thut turin han hah ngawih ngawihna tur ang kha a awm em em chuang bawk si lo a tiraw? Awm lo chu kawng chho ulh deuh te chu kal ni ila eng nge ni a a hah em a ni pawh a tih thei ang a. Mahse tin kar hla lo leh hnai te nih bakah kawng chho ulh a ni lem lo a. Chu hmeichhia te pawh kan hma kal te chuan min kalsan a pahnih chuan khatiang ang kha nia ih Kawng sirah khan thil eng nge ni hnim pang mawi deuh ang hi a awm a, kha kha an duh avang khan kan kar ang che u tia kar sak a kal pah kawng ke tia rahna bul mai hi nia tikhan a kar zo a kan kal a chungte chu chem nen chuan a hum khawm a maw? Aw kha kha a ni ringawt mai. Khaih in van mang ang dawn tak em tih hi ka ngaihtuah ka mitthla ringawt pawh hianin a inchan tur te kha kan hrethiam ve uai uai a, i khawngaih takin E, a hming pum leh a kum zat leh a nupui hming kha min hrilh thei em? Si Lalramdinga, kum 52 a nih ka ringah kan inrual tlang viau a, chuan a nupui hi Lianzikpui a nia maw? Aw, a nih chu ni e, amah hi a contact number te pawh hi ka nei a, inkhua vanduaina thleng ah hian tum hnih a maw ni? Vengah hian ka lo be tawp a, biak nuam pui mai pa fel zai dam deuh mai kha niin kan hria. A mimal tak pawn ka ui ve hle mai a. Ni e, pa zai dam leh biak nuam tak mai hi nia, tin hetia thawh ho naah pawh thawhpui nuam deuh mai, thiam thu duh ve tak a hunah hi chuan a nia. Keini tan pawh vawiin kan hun tawn chu a hrilhhai thlakin a uiawm hle mai a mah tak pawh hi maw? Aw aw. A nih chu ni e, a ni dawn lutuk a. Tichuanin anmahni hi khati lai Theiriatah khanin khawi veng tak a cheng nge an nih hrim hrim? Hemi veng chung lam dawr veng kan ti mai a, i helaia cheng hi an nia maw? Aw, a nih chu. Chuanin. Tlang lam hnaihah hian. Umm, i zanin lumen tur ni ah kan ngai a, engtik nge vui hun tur tih vel kha? Nia, zanin an lumen anga naktuk chhun dar 12 ah vui a nia nga. Theiriat hian thlanmual pathum kan nei a, one, two, three hi. Thlanmual number one ah hianin phum a niang. Aw aw, a nih chu. A a thih dan chu kha insawi chiang viau na rualin a enge thih dan pangngai lo deuh inti mai teh ang, ramhnuai ang lek lek a ngaih theih te pawh an nih na laiah khan enge police lam te hriat tir leh tin postmortem lam ang chi te kha tih tur a ni em? A kha kha chu ni lo turah chuan kan ngaia sawi ang khanin i kalpui te kan awm a, a nih dan zawng zawng kan hmu a, tin mihring awm lo a, thi ruang chhar emaw a ni lem lo a, khatiang angah kha chuan ngai lo turah chuan kan ngai deuh. Aw aw, a nih chu. Keimahni ngaihdanah chuan maw? Umm, chuan a fate lam hi enge puitling an ni thuau tawng a tiraw? Ni thuau thuau tawh e nula an fanu pakhat an nei a nula a, an fapa te pawh tlangval tin zirna lamah pawh BA chin an ni thuau tawh. Umm umm a nih chu. A pawi tak zet mai a hei in thawhpui Pudinga boral chungchang inkawm khan dil che a hun tha min han siam a, chutih rualin ka pu hei Pudinga hi a chanchin enge lo inbuatsaih lawk loh chuan sawi te pawh harsa viauin kan ring a, an sawi thuak theih te awm takin kan tia. Khawtlang khatiang vela a rawngbawlna khalai kha an sawi thuak thuak theih te awm em? Aw thei e. I a term hnihna i a hmang mek a. I tunah hi chuan sawi ang khan a hma khan VC kan nia hei tun kum atangin Local Council kan han ni ta. Hei VC term hmasa hmang zo a tunah hian i a term hnihna hmang mek a. Tichuan umm ka sawi ang khanin term hma eh tun term ah hian VCP eh kan ni hmasa a. Tichuan chanve a inthlak ni se kan ti a. Ah zep thu awm lo a tunlai media pawh lang tam a. Ih VC term hi rei kum thum ni leh se tih te ih tawngkhaw lo ni suh sela khawtlang lian tham deuh ah hi chuan kum nga hi chu lo rei riau a. Tin, buaina neuh neuh hi lo tam khawp mai a, mahni hna pawh thawk tha hman loin chhungkaw hrawk chawmtu lo nih ve phei chuan ih dik taka hnathawh hi chuan hlawkna a awm lem lo a. Ih chuvang chuanin kan han inthlak a ni hian min han kaihruai ve a. Ih i sawi tak ang khan thawhpui hi nuam khawp mai a, ih pa tha tak leh zaidam tak a nia. Ngaihdan lo deuh a niang a tih angah pawh hianin tawngkam dengkhawng leh eng emaw thlak chhuak ngai lo. Ih mi tluang tam tak mai hi nia. Ih a hnung zui pawh a nuam khawp mai a. Ih kan tan pawh hian sawi ang khan ih mi uih awm a nia. Tin kum in kan term hrim hrim ah hian kan member pakhat hian engemaw lai khan min lo boral sam tawh bawk a. Pu hming chunga a nia a ni hi an ni leh a. A lehlamah chuan kan van duai kan ti dawn nge? Marawh chu engkim hi Pathian thu thu nia. Aw vawiin kan thil tawn hianin mi hi a thawng ang reng khawp mai. Umm a dik ang. Amah han biak hian e kan hriat zawng a nih chuanin inthlahrung reng reng suh hi lo ti dam dup zel mai a, a aw ka te bawk a benga la cham a. I chutih rualin khami a boral hun tak kha dar engzat nge? Chu ka keimah khanin ka lo englo chiah lo dar sawm leh a chanve hi sawmli minute sawmli vel a ni ngem u ka tia ka ham haih ve bawk nen amah kan buaipui nen khanin tin midang lo hrilh uaime lam nen kha kha ka han buaipui avang khan a dar chiah awm a kha lo chhinchhiah na chang kha ka hre lem lo amaherawh chu ka call hnuhnung ber te eh ka call hmasa ber te khita kan englo atanga kan han en let khan maw khatiang ang vel dar sawm leh minute 40 tih bawr vel a ni ngem aw ka ti. Aw aw a nih chu. Turah ka ngai aw. Umm awle a pawi hle mai a engpawh ni sela a kalsan tak te Lalpa Pathian engkim ti thei chuan thlamuanin awmpui se tin duhsakna kan hlan a. Tichuan Aw. ka pu enge in thawhpui hetiang teh thup maia an boral ta mai hi pawi in ti hle ang tih pawh kan hria enge kan inzawh kan sawi dun pah khanin eng emaw thukhana han hman duh te kha i nei em? Ni e, kan sawi tak ang khan amah hi pa tha mawhphurhna hlen tum tlat mi a nia. Ih thawhpui a nuam em em a, pa zaidam a nia. Tin, sawi ang khan Kohhran lamah te pawh Kohhran khatah kan lawi a, tho ana rawngbawlna kawng te pawh zawh a chutianga hun hmang tang kan ni a. Tin, khawtlang enkawlna leh hmalakna kawng hrim hrimah hian ih a thain amah hi enge ni a inpe zo em em a, ih kan ui tak zet zet a, tin i sawi tak ang khan a nupui fanau te leh chhung leh khat u la u leh nau te pawh kan tawrhpui a, a ni tih kha ka sawi theih ni mai teh se. Aw awle awle Awle, ka pu hun tha deuh mai min siam sak a, i chungah ka lawm lutuk e aw. Awle, kei pawh ka lawm e. Aw, awle. Awle, thlirtu leh ngaithlatute, vawiin hi December ni sarih kum sang ni.